NOPUI bungruk bung sari le bung riat Thansiama chuan a thei anga chak le man mo chuan rolian pui le aman tu te mel ma ho chu ta sawa zugram ngo pui lam an pan pui nge ya arina wangin chulam chu panding ngal ta char chara khothim cha tak tak ma a zugram ngo chu thlen man sham anga ya ni ti po a sha chiang hle atum angei chuan ngo pui chu khothim tak tak ma chuan alut fel man shama ami te po in chu ngo puya chuan ja buk an swal ve thawarin awangin a thei anga zan thim hnuaya po film khur tak chunga zon chun zom zel atuma mina zongin aram chin chang an sha chian haulo zukram ngo chu Thansiama chuan alo fan kwal shep to hnu ani awangin a khan omdan zong zong te chu a shebel to hle a chu wangin ja buk han khwarna mai tur hmun rem chang deute po chu a she sa vek to ani ngo pui thim mup hnuaya chuan mual le lama hmun rem nuam deuh tak le korte tui thiang hlim tak luan na a tun ma po a alo ria photo na hmun lampan chuan Thansiama chu akal ta zela zan kho thim hnuaya chuan mei eng emo eng thom bere motal shat in be sein le beng chiran chung chuan Thansiama chuan malam chu apan zela chuti lai chuan apia mual ngo thim cha mu pachang chuan o han thiana han khu deuh khar khar thom ni om tak chu Thansiama chuan a sheta a thapo kol kila suk chen zetin alo tol chuak vo to a thingbuk kar le hmun thol deuh lai te chu thla eng chuan ron chhun eng ria ya chutianga thla eng riai ruai hnuaya chuan Thansiama chuan a thom shat na lam chu film khur takina pan hnai shet sheta nakina chuan chu mual dung chu thleng phei ta a chuta han chong ri deuh bulbul thom chu sha in chulai bor vel eng deuh phut po chu Thansiama chuan a hmu thei ta a ami te chuan chulai hmuna chuan ria buk an swal nge ani ti a shengal maya film khur le zwalin chulai hmun chu Thansiama chuan a pan ta zela an mani hmu theina tur le an chong po sha thei deuh na laia chuan om hmun a han rem felte te a thingbul phena tang chuan uluk takin mei eng lam chu a han thlira chuta Thansiama chuan patling panga vel turin mei tua thut bial lai chunga an ti ti nau nau chu hmu thei ta a an sir dewa chuan nula pakhat rolian pui ni ngei tur hi a khut hnung khir chunga a bul thing toy thlun be chunga alo hru thluang reng chu a hmu boka a chaw to le ani ti sha takin leilam bi chuan a kun hnia ya Thansiama chuan engtianga che thanlak nge chaberang o ti ina ngai to rau rawa rahman na fel tak nei lova han pom po be ngot chi an ni lo ti chu a she chiang ema chet swal a hlau omin rolian pui tan po thil thalo zo khleng thut thai ani awangin rahman lok na fel tak ne na film khur taka chet la ka tum ta a chutia angai to rau rau lai chuan an jinga pakhat chuan kan lalpa ina soi ange hin helai ram ngo cha pui zukram ngo an ti emo ni chu kan chang ngei donin alange he kan nulaman po hi an lal fanu nei chun chu ani lo vek po in an upamin fanu tal chu ani che kang han en ngot po in sha talom atilar lara abula thu chan pa po chuan ani ngot mai ti ro he ram ngo cha thatak mai hi ma ni ram bil tak tak le anei tu chan changa lungwang taka hanram wa thinna na ka it na hiare to via wasin sachi shang shang la alakat nuk don ti sha sa ring chuan hetiang ani chuan reilo te a thang chua pa kan la ni ve wat mayang ti in du thu alo sam ve boka chung zong zong chu Thansiama po chuan omna chang chuan alo ngai thave ke awa aril ru te chuan in du thu sam le in tum angot zongin invan ombi om lo ruwa em kei kaladam ve chek chung chuan lo ngai takro u ati ve sapa an chau ve viau arin thawa wang chuan an mudre hun nga a an mut tuilai taka chet lak tum chuan a om hun te chu alo siam rem thasa sawa tui taka an muthil hun chu a ngak taran mayani zanlai ar khwan ma shet om vela chuan mel ma ho po chu an mutui hle to ani ti sha takin an hna ri ku khloma ron zui tu an omang ti rin ngai na she hau lo le chhun lama an lo che tha ve deuh boxi awang chuan lungmang takin an muhil siai siai ani ti a sha theya vartiana ma taka thoa changjol lampana chuwa ngalvat an tumboka
an muhil ma in an muhil ngetle hlomani ti po chu ashiat maya chu hun chu Thansiama po in che chan hunani ti sha in film khur takin an omna lampan chuan tol hnai ta shet sheta karlova mel mahoria buk chu athleng thwaya an mei pui chem chu al that to lawa wangin Thansiama chuan a mei tal chu man mai angai don ani ti asia a changjol Pasalçha panga te hian buk chunga chuan rolian pui chu an lo muthwal trai hloma akut nung khir sakin akere ka po dul deuh hlek chuan an lo phuar saka an kaina hrui mor chu an zinga pakhat chuan aban re ka alo ton betlat boka Thansiama po chuan an film khur ve hle chuan asia a thom dim tak chung chuan rolian pui omna lam chu apan hnai ta chem chema film khur taka tol hnai shet chung chuan rolian pui omna lai chu thleng thei ta a rolian pui chu amuthil ve thei kher po arin lem lawa wangin abeng bula chuan rote Thansiama kanya lau thong mi asu o a han ti se a Thansiama rin ang nge chuan rolian pui chu alo muhil thei ve hau lo renga chutia abe se lo deuh maya Thansiama o a han she phut mai chu rolian pui chu aphu deuh zoka chuta Thansiama chu ron en ko ka akut le ake an phuar saklat boxi awangin ache tha thei vak boxi lo theini se chu Thansiama chu aron kwa ngal chuk nge yang Thansiama chuan man mo tak chuan rolian pui an phuar na hruite chu achem pui siam tak chuan a han zai chat ngal zunga chulai munarei omchi ani lo zia sha chian em awangin a thei anga man mo le film khur chuan ache soka chuti lai chuan rolian pui hruya kai tu berle abul hlai beramu chu aron tal le deuh thwala Thansiama chuan chemap lova achem puya tin reng chung chuan enkara ma seron harzui ta chuang lo chuan a hnar rizui le ngal ta bora Thansiama po chuan rolian pui phuar na hrui vel chu a han zai chat chhun zom thuaya an phuar na hrui te a phel zo hnu chuan Thansiama chuan rolian pui chu a hnunga a han ponola film khur takin ngopui hnuai thim tham lampan chuan an tol chhodun ta a Thansiama chuan chunglai ram chinchang chu asiat chian tu em awangin thaeng deuh riai ruai hnuaya po chuan har salu tuk lovin mun him deuh chin chu thlen pui thei tamaya zong bwal kholam pan no kong tum hnai ber an thlen meu chuan Thansiama chuan asilai ro em apu ta hluya ro chun sak chu a thei hil dai ani ti a she chuak ta phuta chutia silai nen lavaram palai lenga han kal ngot chu himlo dewa sha ta wangle asilai ro em ani boxi awangin mel makuta han hnu chha mai chu angai ngam thei ngang lova lak kir le nge chu tha in a sha ni Thansiama chuan rolian pui hne na chuan ka man mo lua ta leya ka silai ka thei hil dai lom mole ka valam le lokanga rei po ka thang kher nang silai te lo ringo ta heng lai ram palai lenga han wa vel zonga him lavin invention a har salu tuk da ange tin eng thom dang lam dewe mo silai puakri emo ishat lau chuan helaya changa marlam hoi hian I thei anga chakini local wang don nia heta chang hi chuan kong tum hlui vek ani to hi ni kumchul khai thleng thuayanga chuta changi nikal zelanga kot chhai thleng mayang ti in kong tum omdan zong chu atel lo pu akong china sha the nan shil zunga rolian pui chuan ole film khur takin wakalang che o kalau ngak rengang che an lo man ve hlo palang che ti po ka hlau hlel love chutiang ani chuan a poidon mai ati a chumi hnu chuan Thansiama po asilai lam le tur chuan mel ma ho buk lampan chuan a kir le ta a Thansiama mel maria buk awa thlen le chuan asilai po chu an kyanga thingbul lian deuh dinga chuan alo la intung rana film khur tak chuan awa pan hnai le ta chema chutia zoi muanga asilai omna apan hnai mek lai chuan avan duai ai siamin thok le khata muchiani om tak mai hi chumi bula thingbuka tang chuan aron thlok chuak ri ta phur maya chu thom ron ri chuak phuta chuan tlangwal pakhat hi aron har chuak lol maya rolian pui a om to lo ti a hmu chuan a chian te hne na chuan khai chan te u thaute u kan mi man nu kha om to hop lawania atlan chuak ania nge ti in aron out chuak ta chel chula
a thian te ho po chu har chiang manglo zet hian an ron tho chuak ta troi hloma an zinga pakhat chuan eng a ni soi kan mi man nu tlan chuak ke itialo kan phuar nge tok hle kha ni lom ni ati lai mek chuan abul loka thom dang lam tak ron ri chuak chu a shezui ta ngala khatia muchia aron thori phur ta ka khan Thansiama po aphu ve zok nge a makti takin an ding deuh chota a shil hai ang reng hle zoka chu thoma wanga mel matlangwal pakhat ron harin rolian pui bothu aron aw chwa pui ta bok nen a thian dang te po chu an ron har zo ve ta veka ma se hanti vak ngai na to chuang hek lo le abul nai bera tlangwal pakhat lo tho chuak mek chu a han bolet topa a shoka chuan thei to pina han rek vaka chu pa po chu azal ve ngal roya chu vele abul loka asilai intung chu a han chu ngal wata ma se ahmed puak man tabik lo silai ron puak thuaya Thansiama chu pai ang thlop hian leya chuan a let ta thlop maya chu ta alu chu hit deuh mu pina shia a chu bak chu shiat zui anei ta lo Thansiama aron har chwa le meu chuan a omdan chu a shathiam lo hle a han che chwa mai hi a han tuma ma se akut le ke te chu nget tak maya phuar be tlat an ni ti chu a chuak ve ta a an phuar na lai te chu thi ple hian a shia a ataksa khoilai mai po chu han che deuh zong ringot po chuan alo sil na kham them chhum boka chu mai po alani lo adar velam zakshula chuan silai mulu na hnu ti sha tak mai hi alo ko deuh sura chuta chuan thikhar hi alo la in hno khat deuh tuam boka atak sapeng dang te po chu alo pil thi phengphung hloma alu po chu ala hai deuh chhur mai bok nen a hoi kwal deuh hnu chuan a omna hmun chu zol buk chung ni nge in a sheta a han har chian deuh hnu chuan Thansiama chuan thil omdan te po chu aman thiam ve ta wara liampuya tora wangin changjol kho pasalcha te khan manin an khwa a an hona zolbuk chunga an phuar betani ti po shil ngai lovina she thiam ngal veka Thansiama chuan kachunga engthil po lo thleng se apoi love ma se rolian pui kha engtin nge om ve tak zelang le o ram palai lenga te hian shom takin alo lawak ruai mai te hi anyanga dam takin khwa te kha lo lu thei hlau tak mo atiril ru vongwonga pasal thawai sen sa le ral ma a tlan ngai lo ani awangin Thansiama chuan achunga thil lo thleng tur zong chu kwai sen takalo ma chon nge ya tuma thisen a chwa na sat em awangin a thashui po chu hlo na sa hle ani ti po asherenga changjol kho pasal tha ten an han man mai ero chu a tlom ngai ril ru hle a zong bual kholal fanu nei chun rolian pui pasal tha ten an man sa zana an muthil line atlan chuak le dai ani ti changjol kholal pa thang ruman alo sha chuan poyati khop maya athin rim lutuk chu in seru chau maya ma se a chwa tu berni om tak zong bual khotlangwal pakhat an ron man thawa wang chuan athin rim zual pui chu adai deuh zoka chumini atanga ni thumni a chuan chu an mi man pa chu alu tan saka alu chulal muala akhono talam tur chuan lalpa thang ruma chuan thu ati tlutaria maya chumi hun ngak hlelle mu chak to reng chuan akhomi mir chu an man hlelta emoti mai tur hi ani chumi atana thil chul tur ang te buai pui chuan akhomi pui zong ti thei deuh tho chu an buai mup maya an hel hol hlom to hle ani chuti lai ve chuan changjol khozol buk chunga chuan Thansiama chu nget taka phuar be a omin chawle ril cham takin zol buk chhuata chuan char bang heng titi chungin a thu thluang ba ma ama veng tu te zinga tlangwal pakhat kap liana chuan Thansiama chu alai na dril ru hle anyang a mel te chu thlir le tlok thina tum khat phei chu a thian te sha lo hlanin tui sikhi Naute-in avatul ru a Thansiama mel an bel chian deuh mu phei chuan kabliana chuan a mela za umna le ngil nei na wai sin na thuk tak nei riau hian a shehlia a a han ngai tuangun deuh phei chuan khoilai hmuna emo a hmu to hnu le atun to hnu ni tlata shat na chu nei lian ta hle a
tlangwal dang te fiam thu tho a an han nui ham lai le an mi man pa nui so tak maya hlim hlop bol nan an han nui thler duai lai te chuan kabliana chu a hlim ve thei hlek lo maya chu an mi man pa Thansiama ngot mai chu aril ruwa aron lang le china engdang ma angai tu a thei reng lova angai te po chu thalo rum hiala he pa hi chu mi enge motak midang lam tak chu ani phot mai atiril runeu neva atopa azong kabliana chuan thil sha chu anei ta hlol maya tun ma deu to an kho Pasalçha shang ruma hnung azui chuma van duai thak tak maya shang ruma chu ke puina se hlum tak hlau hnu a ke pui laka ama ron chan chuak tu chu mai nilova an hmel maram zukram ngoa ama nun na nge zo saka chanpui tu hmel matlangwal nen khan in angria vashat na chu nei ta a chumi chuma ahming azo po shil du hau lo inun na zwa tu hmel matlangwal ti chawa asya ta nge khani ina shetani chung hun kalyam to te chu kabliana chuan a han ngai to akir neva khang hun lai kha chuan rol thar mai kha alani awangin anun na hlutak chu an mel matlangwal nge chuan ngil nei takin lo zo asak to kha ani a chuti ni lo sela chuan tun hun thleng hian nungdam po ina to hau lawang le ti te thleng chuan angai to kai chhota zela chuti ani chuan anun na hlutak lo zo asak to tunun na nge chu tu na akuta liao alo ve ta chu ani a ahma alo intiam tu anga chu tlangwal nunna lo chan him sak ve chu abat liao ani ti le a chan him ve nge bok tur ani ti chu kabliana thutluk na chu lo ni ta ni chu zan lungai thak tak noya chuan Thansiama chu thil enge mongai to ina mingkar renga atak sa ti chu asilina na kham them chum hle hloma an phuarna te la chu anget thale mai si a hantal chhuangai na po chu a der mai si lova aril ru po beidong ve ta tak zeta atuk loka alu an tan sak tur le lalmuala diriam taka lu an han lam vel tur te chu angai twara rawa ma se zam hau lova achunga thil lo thleng tur ang lo ma chon turin aril ru chu siam sawa chuti huna chuan an Pasalçha rwal le nu naw pang thlengin alu chu an handiriam vel don chu ani a aril ru chu an angreng hle a enga po chu lo ni se achunga thil thleng tur chu huai sen taka lo ma chon turina in pe thlap to ani ama ero chu an kholama achung le khat chenrual chate abik takina mangai em anu le afar nu te ronguri le rolian puite melmol mai chu amit thla chuan ron langnon ona ril runa le bai vai taka anlo tur han suang to athan phei chuan athin rim nukul chu in sum shama mel makuta a han tamai po chu maka inti in a indem ril ru hle boka ma se rolian puital kha chu dam le him taka khwalu man nge arina wang chuan tlemina ngai te po a han chave dewa chutiang chuan chu zan kho har thak tak mai chu Thansiama chuan achunga thil lo thleng chho dan ve le in lama achung le khat len rual du te ngai twa kwal reng chuan huna mang chawa chumi zan chuan zolbu ka tlangwal ria kho chu an mutui hle ani ti sha takhian an na ri ku khloma a chen te phei chu an ron tong vai chuak no hlom boka chhun lama an tho chau tong khong dewa wangin zana chuan thin thi inan musiai siai hi ani bera chuti lai chuan kil khata tlangwal mu pakhat churon tho chuak chamin thom dim tak chung chuan Thansiama omna lam chu ron pan pheya thom ri wa siam lo tura Thansiama churon mit mei pa in an phuarna hrui zong chu aron phel sak tamial maya ti chuan hnung lama sabar an choi ang main Thansiama chu mel makuta changa chwa rukin a ta hlo mai chu tlangwal chuan zot buk banga silai lo intung sadiam pakhat chula in ipte pui pakhata chempui meibu meital le chofun tlem lo sadiam nen chuan Thansiama chu apeta a chuti chuan arang thei ang bera khwa chwa san wat tur le aman mo thei ang bera zukram molam pan wang ngal tur chuan Thansiama chu ashil ngal thuaya Thansiama chuan angai na chu shelo ang reng hle ma sila soi ang chuan a thei ang tok chuan a chewe ta sok soka
inun na zua saktu mel matlangwal ka ni ti in chu tlangwal chuan Thansiama chu athla liam ve ta ni chu tiang chuan zo na engma in zot man le chuang to lo chuan arang thei ang bera zugram ngo lu tum chuan Thansiama chu kal sok soka zan tha eng no rui hnuaya chuan Thansiama chu athei anga chakin zugram ngo lampan chuan akal ta wangwanga chutiarin lok lo tak maya aril ru be dong kal kwal lai mabak thim mu pa omlaya man ani na le phuar be ani na ata le atuk maya diriam takati hluma om mai tur aru ka chwa zalen alo ni tamai chumakati in aring hlel de urum rum hiala masela thil thleng tak tak ngei chu ani miao boxi thil thlen dan zong zong la chu ruak man lok diam ang main hun rei lo te chungin a fel duang ngal bok nen amak ti chu azwal tol mai ani a han ngai to chian te mu chuan chu tlangwal chu tun ma a zukram ngo alo chan him to hnu changjol khorol thar kap liana kha ani ti a she chuak ta a asoi ang boka inun na chan him tu mel matlangwal ati te po chu a she chuak wara khami chuma ngil nei taka anun na alo chan him to khan tu na aman batrulin anlal le akhwa le tuiten athil ti lo she chuak le po ni se tuar huama anral do mansa le atuk loka alu tan saktura achung thu rel thuk sa vek to an chhuarungam chu ahwai sen hle ina shia a arin omna le ngil ne na te po chu shia thiam har sa ati hle zo kani zugram ngolam pana akalzel pa chuan Thansiama chuan o apoite mange hetiang hian khwa le khwa nam le nam mel ma in siama in do reng rengin kan man hlela kan in run mo na heklo miril ru thatak le nunil tak tak te po inan tuar lo thei bik si lawa zonga tuar ai ngawina tuar ti ang main a tuar lo tur zokin an tor po atul le fo thin si a o engtika tak heng kan in mel mak na le in do na te hi nutiang chona koi kom thinrik ang chapa lungrwa taka ke kan pen zana hun tur kol hi ala en ve ang mo o ti in angai to rawa tha engan wamin riluding takle man mo taka kalani boka karlova zugram ngo chu alo lu ta de maya atak sa chaklo na zong zong te po chu be se na thar du om taka nei le ta ka chuan aron chak thar le ta vek ni berina shehiala zugram ngo alo thlen ta ka chuan a thei ang chuan me cher chu an buat sai sok soka a ipte puya chofun tlem om chu cham hne ma han bar zok pa in han chu ha chol soka ma se rei po chol khomwang lovin an khwa zong buala arang thei ang pera thlen tumin me cher nen chuan akal le ta sok soka a thashui nei zong zong som khomin le atumru na ne na kalani miawa wangin Thansiama chu kal chakhle a atak sa chawle rol na chem chum ane zong zong te po chu she changlek lovin ron zui tu an om hlau po a an ron phak rual lo tur chuan zong bual kholam pan chuan akal ta sawa zugram ngo chu aram sha chan sa ngangani awangin zan khothim hnuaya po engma bahla na nation lovin in lama achung le khat chenrual chate mu hlan ngak lel tak chung chuan malam chu apan ta zela karlova zugram ngo po chu achwa san ta dera ronguri le rolian puimol mai chu mu hlan a ngak lel to hle ani